Kapi damlai tha le aboral hnua che danmak bai somtea tuna ka thilron soi tur hi ka thianu te chung ko thil ton ania an hminglen khuwa hi chu soilo maila keima tonangin karon soi mai don ani kapi le kapu hian fa pathum man neya mipa pahni le hmeichhia pakhat niin kapa hi au pa berania kapate ana dota kani hi anopang berania an unau thum hian nupui pasal an nei vek towa kapa hian in hranga chang towa kapi le kapu te in kanin pui kom thang loka kan omani kapa te chung hi chung ko hausa tak chu an ni lawa amai ro chu kapu hi bian ren tak le pain khol thei tak mai nia hei wang po hi ni mana then khat chuan ui kom po an ti viau zelani kapi hi tun ma tang to puan thui thin hania kan khuwa bi ka ngau ngau chuan puan thuina khol nei hmasaber le puan thui thiam hmasaber ania kanin dan hian kanunau chu kan piang king vek toni kei hi au pa ber kania kei phei chuan engkim kha chiang takin ka hredeu vek toni kapate te nu pai ro chu an fanau lama an van duai deuh nge ni kanin dan hian fan na nei lowa kei ahminga antu mu masak ber ni ta chu min dua theim ema kanin dan tira phei hi chuan kapi ten an bula la omri turamin tia wangin huneng mo chen chu kapi te na hian kala omani huneng tiklai tang khan nge kapi hian a hriat na chu a hlau deuh moni le ti turang hian a om chho tran ta ni atira chuan engwaka kan ngai lowa akum chu alo tam ve to nen tar a chuan kan ngai mai thina chung kwa kanom khom deuh lai te phei chuan kan hlimpui phian thina ni a thil hriat lo thin te hi a hriat nge nge tura kan ngai thin thil ania an hrelo tlat mai thin te hi a ti lui deuh nia ngai du tan chuan a ngai thei viau ome ni khat chu kapi puan thuina bula kauma kapi chuan enge mo chu a thui mol maya a rei vak lawa chuan a khol a thil sa chu a zota niang chu kabula chuan boi hei hi min han thil sakte atia keipo chuan thadawin khola chu khol riawa chuan kan thil sak ve mai boka ka thil zowa chuan kapi chuan thingpui sen mi han thlitte ati le ta keipo chu thatakin tap chaklama chuan ka chhowe le tamai ani thingpui chu ka thlia ti chuan kapi omna lam chu ka pan thlale ta ni chuta kapi thingpui ka petorin kapi om dan ka zuk mu chu ka tre chuak ngal thot mai le kapi chuan a khol riau chana khut chu alo thui tel mi mai nei chu avun chu a chuar ve to bok nen zung chal chen don lai thui avun chu puan nen chuan alo thui man to ni a thila chu a chuak thadu phian mai le nga la ama la chuan a hrelo nge na ti lo ti po hriat lo hian enga tan ma chuan alo ngai lowa ranglu tukin a thil thui lai chu ka ti top tira engma soilo chon mi chu alo en kur mai le ngal ka ti ngai na hrelo chu po na ka tlan chuaka puitu tur chu ka wazong tarngut mai ni mangang taka ka auta ka chuan reilowa kan thenom pa papathum le nu ho chu aron kal khom wat maya in chunga kan lu le nuwa chuan kapi chu kan buai pui ta ni akut alo thui tel to te chu kan phel saka mak deuh main to kana athi chuak tlingbial pam ho kha alo bo vek mai nei chu alo hu ve deuh ti lo chu engma hmu turom lowa kapi po chu pa ngai deuh hina om zui le ta ni kan tuam sak nuwa chuan han ngai tuam em ani lo bok nen thenam nu pahni thum ti lo midang ho chuan min trin san le ta ni kanin leng la chhun te chu ka thiamang tok chuan kalo kom ve a kapi berla chu angoi reng maya tu ver thang lama chuna da ka a soi hriat theimang lo hian a phun le sup thina chhun lai tak vel ani to ome kapi ber angoi reng ta ka chuan kanin leng te chuan min trin san le ta ni kapi nen chau choni na chuan kanoma katha chu amuang lo ruwiau maya kapi la chu ala tong mi lawa akha tokin mi chu aron en le zau thina chuti lai chuan kapuram kal aron ho hlo maya ka tho huai mai
kapu chu a hadam deuh hnuah chuan engkim chu ka hrilh ta vek mai ni kapi miron buaipui tu te bulah khan a inhliam dan chauh ka soya anni ho kha chuan intipala an ngai vek awme mase kapi kha intipal ani lo ti chu ka hre chianga chu mai ba ka apuan thuina dawhkana thitling alo fai vek te kha makka ti mawang chuan kapu hnena chuan ka thil hriat zong zong mai ba ka ngai dan thleng chuan ka hril fai ta vek mai ni kapu bula a chanchin kan soilai te chuan kapi chuan a kha tok chuan miron mel le zau zau zela amit meng po chu arum thal al thin khop mai tlai lo nia ke po kanin lama chuan ka chuka ei rong te ka juk bol ani kanu le kapa te ne thok po chu an ron ho ve to bok kapa bula po chuan chhun lama kapi che dan zong zong chu ka hril fai ke la zanria te kan han ei kham hnuah chuan kapa ngai chu a that thei lo wang chuan kapi te in lam chu kan pan chho le ta ni kapi chu tuyem mai hin alo muwa kapate te nu pa le kanu le pa le kapu te chuan ro chu han rel zui ta kapu chuan hei boi pi hi engi mo chen tang khan angai tu na hi apa ngai to zan lo ti chu kan hrebek ome hei hi chu thenam khobeng te pon an hretlang vek to a thil poilu tuk le za thla kan lem lo wa mi pitar te pon hetianga tar to lama hriat na hlau hi chu an nei ve chok thina ma se voin lama boi na om dana soiro kha chu tarnat na lama ni lo wa boi po khan thudi ka soi nge ni ti chu ka hriani ma se kha voi khatina nia anu le zela enge kan ton don chu kan hrelo na voin lama thil thlenge ro kha chu la je tlang ri taila a tha ome voina boi pi ran boi som tu te po khan intipal ang vekin an langai do na chu wang chuan kan thil hriat te hi chu kan zebri ala tha ang atitani abak chu ti thei wa kom lo boka kapi chungchang chu kan soi du tok ta ni ni thum chung vel chu kapi po pa ngai deuh chun om ve le tam mai ani aril ruero chuan mi pa ngai thil hriat thei ang le chin chia thei ang chu a chin chia thei to lo ti chu kan hriat sa hani awangin ke ni pon han ngai tu danem em chu kan hrebik lowa ma se tlai khat ai rong bol zo ka han leng chho chu kapi hian an arpui thum hlim ano hruai chu arbo ma chun lo khunga kongka tang chuan kapi chetlalai chu kalo in renga kapi chuan kom ve ti chu ala hrelawani arno te thum hlim a khung khom zo trep ti a chuna hoi kwal zak maya arno te pakhat ala khung ve lo chu mana arbo ma chuna khung le mai do na mo ti ka en reng lai chuan chuar no te chu anu chung chuna mom ta mak mai le a thial zui ngal piap mai ni chu a moi vela arthisen ka te chu tuiti melem e mai hinalia khlap mai bok kamak ti lutuk le hlau lutuk chuan ti ber tur le han soi ber tur bo ka hrelowa kaka ka hupa hlau khur zoi chung chuan kanin lama chuan ka thei to pachak chuan katlan ho le ta tok mai ni in ka thlen chuan ka trap lo chau to a kapi chu aron kalang ti ka hlau lutuka kongkhar chu wakhar ka tumani kongkhar ka khar turin pon lam kanen chi mai chu kapi chuan an tual tang chu melo thir zui reng mai nei chu rang takin kongkhar chu ka khar ta ni khuma chuan kain khuwa thin phu dep chung chuan kamuta reng mai ni tual vela thoma om hlek chuan kain siam rema kalo phok ngal sha zel maya hun chu eng tiangin nge akal ka hrelowa rei ve tok tak chu akalin ka hriani kan kongkhar chu aronin kikta ni chu kapi chu ani ngei ringin thom chu ka chuai lowa reibak lowa chuan kapawa chuan boi aron ti ta hlau maya rang takin khumatang chuan ka zuang thowa man mo takin kongkhar chu ka wa hong ta ni kapa ka morual che chuan ka kuwa thlop maya ka trap ngal zoi mai kapa chuan angai na chu hriat lo hmel kher maya ti chuan ina chuan min lu puya enge ka chunga thleng ti chu min zota ke chuan lau le khur dar chungin tlai lama kapi om dan chu ka soita ni a mor bok nan kapa kapi khi ama buai ni karing haulo enge moti buai tu anom nge ani karing kati zui boka kapa chu angoi reng mai aril ru chu a buai mel kherasin
zan ria poi talo chuan kan chung chuan kapi te na chuan kan chowa khuwa chu athim to bok nen mania ina kangam bok si lawa lau chung chuan ka chung te chu ka zui ve le ta ni kapi te in kan thlen chuan kapi chu thuthleng se a hian tuem mai hian lo mu hi la kanu te chuan an choina vel chu alo ti fai me kani kapa chuan kapu hne na chuan ka thil hril zong chu hril chhong ta vek maya kapu chuan makti hmel deuh mai hian min ena boi voin tlai chuan pi chu i hmung emo aron tia ke chuan ka hmu thu chuan ka lo chhang mai ani kapu chuan ipi nen chuan ina kanom lo hrim alom alo tia ka makti lutuk chu ka ho maya tlaya khan kapi kha chiang tak khan ka hmu sia kapuin ina lo thu asoi le bok sia thilkal dan vel chu ka hre thiam ta lo kher maya midang po chuan an hre thiam bik lo ti chu an hmel atang chuna lang reng mai ti thei kan nei bok si lowa thom chuan kanom vele ta tok mai ni kapi po chu apa ngai le vek towa mi chu angai them mai bok nen khatianga kapuin kapi nena in anom lo thu asoi ta ka tang phei kha chuan ka mu nu kha kapi ni karing de bok nen chu tianga pi ten min ngai ta mai chu ke po chuan atira chuan lau deuh tho mai la hunakal hreta kapi chuan thil dang lam eng ma ti tak lowa chuan kalo ngai ve tho bok sia kapi nen chuan hun chu kan hmang dun le na sa viau to ni kapu po chuan kapi chu aweng thong ve deuh nge ni kan bul vela chuan enge motin aum ve deuh reng zel bok ani pa ngai deuh chuan kanom don mo kan ti to lai chuan kapu chu natna chuan atlak bok chhotran le tatlat maya anatna la chu athok chakem mai bok nen tha potlin ma chuan biak thei manglawa chang chu anei ta phok maya rilru chu aboi du kher mai kapu natna chu thusan ni se anatna hazual lai tak thi asua lek lai te chon kapi chu aboi zual sau thina har thaim ema si na biak tlak lo viau zel mai thina ni a phi cheng maya hria thei manglovin a phun maya achang le kapu ngai tua lek lo chuan an au ta chiam mai thin nen kanu le kapa te du pa mai ba ka ke chen chuan kan buai tlang thin khop mai zan khat chu zan rei deuh to in leng anom to lo hnuwa chuan kapu chu thina luak ta vak maya kapa te ho chu an buai phili nge mai ke ro chuan kapu chu ka puya kapi po kan bula chuan ong vea kapa te ho eng motia in chunga an chet phili kwal ve lai keile kapi cheu kapu bula kanom lai tak chuan kapi chuan rangim mai hian chuata kapu luak thi chu akut zung chal hian a zu khoya midang an hmu man ma chuan liak le ta zau mai thina anakhi de ubor le ngan ka tho ngala rangim mai hian kapa te buai lai chu kapan pheya kapi thil ti dan chu ka soi le ta anni po an buai kher maya kapi la chu ading wuta po na chuan a chuak zui ngal dai mai bok nen kapu luak te kan ti fai nuwa chuan kapi chuak chu alo la lut le ta reng lo mai kapa te ngai tua chuan an zong ta ni keipo ka kal ve le a kholai thenom in lo la in khunga te chuan kan hanzon nuwa po chuan kapi chu kan muta reng lo mai nei chu kan be dong in lampana kan hole in kan thleng trep to tia chuan kan arina chuan engemo hanri deuh bor mai hi kan hria chumi rual deuh tho chuan arpui tok dolak thomin a chhun zom ngala kapa chuan harang takin arin lam chopan ngala a thleng don trep tia chuan kapi chu arin atang chuna ron chuak ta ni akut le lamin ar no te chu ala hum chiap lo maya a le lama chuan ar no te thi to ala ei zo lo choron keng chuak bok chu tianga min hmuchi amai chu rangem mai hina tlan ngal nal maya pitar tlana tana moi lo khopa chakin ani atlan ni kapa chuna ngala thui po ma chuan kapi chu apil bo dai mai ni chu kapa po chu aron let le top mai ni ina chuan kan luta kapula chuan zialam chu apan thei de lo maya chumi zan po chu kan thlin chu a bei sei om to meu lowani kapu bula kan lo thut thap lai chuan pindana tang hian thomaron oma reiwak lwa kapi chu fel than mai hin ron chuaka nichin maya kapi kan hmunen kha chuan an taksa le pian hmang te chu inang viau ma se an zero chu dang takani
kapi ron lan dan chun mi chu a hne em maya ama anet omna zong zong thin mel kha ron pu ni kapu bula chuna ron thua ril ru nat mel em mai hin ron trapta keini tan po mitui lo dan chu har takani ril ru ti boy tu bere ro chu kapi hian thisen achak thin nge ama ang chi mel pu thisen a tui hal kapi anga ron lang thin anom ti hi ni achang chon mi pakhat ang an nia achangin kapi le chunu kapi anga lang thin chu mi sang angin anom le loi si lai takte chuan ngai tuana hati buai thin ani kan van duana la chu akal tluang em mai le nga la chumi tu jinglam da li vela chun kapu chuan min pe lo san tange nge a kan tuar thiam lo hle maya kapi phei chu atap hle theilowa atra deuh dona piangin a khong ji mai le ngal thenom khobeng ten in chun sing sa chumini la la chuan kapu chu kan thla liam ta ni kapu bora la tang chuan kapi chu ama aina sa hian alang tar ta ani ten mai hian mu thei hian atar bel boy boy ni mai hian a hriata pona po chuak pe me ulowa in chunga po engma ati hlei thei chuang lowa ni maksak tak taka han chet po nei to ngai lowa zantin mai hian kapi chu kan han pui thina ani pon mi chu angai ve viau zela chu tianga kanom zel nu kapu abora la tanga thani vel aliam nuwa chon zan khat chu kan chung kwa chuan kapi te na chuan kan leng chhole ta ni kanom thap lai chuan kanin lampan chon chak takaron tlan thom kan hria kan kong khar chu aronin hong ngal rup maya kan khotlangwal pakhat chuan tholop hlop chung hian kapa hne na chuan inu veng thanga ni khoshelovin konglai atlu haron tia kapa chuan phok felo en chung hian hei kanu te chu heta hi mudreng hi lo tia chu tlangwalin kanun muchi mai chu aphu zok mai le engma soitura shelowa kapa zok chuan chupa hne na chuan tiro kanu in hmuna lam chu zukpani la atia an kalta ni rei fe mai an thang nuwa chuan kapa chu ron let lea thil chin chang chu kan lo zota ani chuan khatianga kanu tlu mutu kha mi pakhat mai an ni lowa an thom le thonum khoweng te po an tlan khom ni turani ti chuan kha tlangwal kha an ron tir ta khatianga aron kal deuh chau tia khan kanu thla ni om takan hmu chu tu ma hriat lo hlanin alo bo de mai ni ome ati chuan keini po chuan mak kan ti kher maya chumi nuwa po chuan mi pali nga lain kanu chu mun ran ran an hmuwa ma se in chu a chhuwa san ngai lo wangin kanu dik tak ani lo ti kan hria an hmungun hnu dewa phei chuan eng he huwa kan ngai du lem lowani a hnu dewa phei chuan u then khat chuan an fa ti thainan kapi ming chu an mang to hial thina kapu boral tang khan kapi hian niamlam chu apan zel ti theiania chu tianga a khuain mun sang sanga ama ang tak tak an hmu po chu kan hria tir lem lowa huna kal seta kapi po niam chak viau maya mania in thiar taknial po thei to mi ulowa khuma chuan ei tur kan peya azun le ek chu kan thian bok zan kha chu kapi chu azia debina langa a mel po akeu de unina hriata ama po tong ve siam siam mai ma se chumi hnu relo te a chuan boral zui tamai ani a thazel tura kan ngai laya chu tinga an kal ta thut mai chu kan lo be se lo thilani awangin kan tur viau maya kan vai mai chuan kan trapna sa viau mai kapi le kapuina kum khat chunga min han liam san ta chu chople chil hian in chung te chu aruak huai ni hian a hriata thelum khoweng an local khoma in chu an sing sajui ngala kapi te bungra nei ho te chu kanin lama an thiar thangal zung zung maya chumi jan chu min tlai war puya atu ka kapi po kan thla liam zui chu ani tamai ani kapi te na han ria chu ka du viau na khohar in riak chu an tam tham deuh wang chuan kanin lama chuan kan riak ta zo kani khati hun lai khan tun lai anga khohar in ria hun bi thlia hi om ve to tho ma se atam zok chuan a hun chung ai rei an riak deuh vek thina atlom ngai zual te phei chu thlahni thlathum te han riak thina zan khat chu kanom lo deuh wangin kapi te na chuan kaleng chho pe lowa ka chung te zong zong chu an leng chho le vek mai
chu ei kham hlima ka mu chu khuwa chu athim felor tawang tia chuan ka khumbula ka ri hriat awang chuan ken khuna puan chu ka honga ka hoi chhuat chuan ka khum kiang loka ka pi puan thui khol chu a her vir tu mu turom si lo hian alo vir char char mai ni chu ngoi reng chuan ka en reng maya vir satlia ni lowa puan thuin anti virang chi a hian han chol le zaw nei thina a vir le thina ka pi chuan miron kan ve ni ka ringa lo lama chuan a thok mi alo thung ani ka pi chu ka ngai zual em zo ka a rei deuh hnuah chuan khawl vir po chu a re ve le ta ni ka pi hun top don lama a thil ton te kan ngai tua chuan ka khongai em a engwanga thisen han chak thin nge ani anga nge nia kha thisen chak thin tu nu kha ka pi ni lawanga ti te ka ngai tua mai maya ke aya tongun anom si lawa ka ngai dana chuan ka pi ni ka ring lo bur mai ni hemi jana ka ton bak hi han soi zui tur em ka tong talowa a hnu kumpo aliam dai to hnuwa mi soi atangin ka pi chuan an ina tlangwal khohar in riak ta hriat turin zan lama thomalo chhuar thina ni ti chu ka hriat le om chhun ania an soi danin ka pi thla chuan zan laya arina anar te chu alo khoira ka an kongka te chu alo kik fo thin ni om takani a hun line ka shelo boka tun hnuwa engma ka hriat zui le tak lo wangin ngai tha takin tun thleng hian kan la om zel chu ni hi hostel sang bai te chana he thil hi aizol veng pakhata hostel warden ka kazena tholai thil thleng amana ton nge ania amana soyang hian kan soi mai ange a chanchin hresa mi alwa thok kania ka thotira chuan zana lekhazir huna no pangho om dan kha ka hrethiam lo thei khop maya anjon chuak te kha mani hin ankal du reng reng lo maya sada vel muam ru rual anani awangin chutiang vel anti dua chuan ka ngai mai thina mania kalai chuan zun lo te kha an dua ke engma lo la hre lo ta chuan a chuak tak tak lowa ka lo ngai ve mai zel boka ma se kar khat ka han thotlin chuan an soi thom chu ka hre ve ta ni an soi te kan hriat ta ka chuan ke thlasang lam lo ring lo ta chuan ka oi pui lem lo khop maya ma se an mel enin hlau tak tak ani ti ka hre thei bok sia pahni te a an kal ka phal sakta ni chuti chungpo chuan then khat chuan an la hlau thong maya keimana ka ton masak ber chu zana lekhazir lai thoben ania no pang ho khating ka ven lai khan pona tang khan ka hming chamran kowa kabada chua choneng ma kaba mulowa kalut le tamai ni relo te a chumran ko le ta kaba chuak le a engma ka mule chuang lawa kan chukidar chumran fiamani yang katia miran ko le chuan katlan chuak nga lang tin in ring ru ranin kalo omani miran ko le tange ya katlan chuak nga la engma chu kaba man chuang lawa kan pia classroom a chuan atlan lut manani yang tin a hminga ko chungin kaba honga kanun kual poineng ma chu ka mutalowani ka ton voi ni na hi chu makati ve kho maya ka thopui pakhat meichia ve thonen hian karuma kan lo ti mol lai nia chuti lai chuan toilet kong kharin hong ri rak le chunglama tang in kal le thom kan ria study ar alani sia tunge ti pain katlan chuak ngala min chang lovin lo re mak mai kan han nga le deuh poin thoming ma nei chuang lawa kongka kan han pota chunglama ain kal bok sia ka thian nu chu angai chu lo thato lo halo nia in hnuai mi pa ho ka juk punange lo veng tlatang che tina chukta ni re lo te a chuan mi pa alian deuh ho nen chuan anon chhota kongka kan han pot vel china ain kal tlat maya anin kau ki chuana a chunga an han lu chuan alo ruak vek mai an han bi na chu mihring leng vel ania chuta tang chuan lon liamin akal na chu an ron hong ta ni kan han en chu ka trim ve ar thei nge ni keima tak hi chuan ka tong tam lowa ma se ka tholai khan no panglama po tong hi anom nul maya midang ton ho hi karon soi ve lenge zana kan mu hi pol ko zirlai pakhat hi aron rak tuara kan har ngala kan watlan phei chuan alo khurna sa khop maya
a mel po hlo nei ti hriat hian alo dang war pok maya kan han zota hetiang hina soita ni khatia an mu hil kha an har hlol maya kelama chumi pakhat hi lo om reng maya a kut hitem e mai chuan a ke huana a ke pha te chu alo hi ata a laulu tu chu aran au chua kalonia chu lo po class 10 zirlain a hmuwa chu phei chu alo au chuak luk ngam lo niin aron au chua kan ba hmu chuan thlan chuan alo bual hu vek to maya a soidan chuan ani po amu hil thang har khan aba hmu thut maya a sili parabuna aron kalri thlepa kein renga ate te nuwa miron ena banglama khan akala abo dai mai ni ama chu uwai ni hatiani hetaka tholaya makati ber mai chu hetianga kanin thiarlai te hian kan monga hian tui hian ran fara fep thina chunglam haninila aro boxia hetiang lo po hi hote te chu thleng hi om ve nual nain du tok ri phut mayang ram sange ram huai bai lb namte kumsang ni som pahnia ka thil ton kha nia kan soi chuak venge dar khuang mola in zau aw vekin lo kan neya hemi kuma hian lo halna kang hlum te po anomani atoi zong in soi tam eila bo seng lai nia bo ven pain rama chuan cholni ka hmanga enjini jana chuan ramwa pain lo chu ka phangkwal mai maya tha chu ayang thaboka anwa mangreng hle maya vai thang tleng ka kam chu kain pa zel bok ei khop chu kok ve tamai boka hemizan hian kan lo chunga chuan thom hi om tatlat maya bu hmuna chuan sangal rulan tlang mai hian arisun sun hlom mai ni kalai chuan kanen kwal thina engma hmu kanei box si lo chumizan chu sathoma wang chuan katlai war chiang khop mai atu kholo wara nu mathar en tur chuan kanwa kwalta ma se engma ka mutalo amak chu ka ti khop maya cholni chu engma tilovin komni leng ringot maya khuwa chu alon thim le ta ka silai chu kanin felvela amu po ka cheke vikani ti chuan sa chang tur chuan ka tei chuak le ta ni lomong lama chuan ka chuk thla chan khan ka siam sa chun ka thuta wang maya zandar ko huela chuan thom ka hreta ka pia lo ka bo hmuna chuan phezeu ka hmuta kalom ruang reng khop maya atlangam tang tia chuan ka tos lai chuan ka nen ta le engma reng chu ka hmutalo ni chu chhumom deuh wang chuan thla chu eng deuh ruai ringot maya thaenga chuan sa chu ka hmu thei sia ma se lai ta ka nenin ka hmu thei bik si lowa tlem chuan ka hlau ru ve deuh heti lai hian kum som pariat kani towa kalaram wak tam lo hle bokani ka thutna tang chuan ka tho thema thlam lampan chuan ka tlan chho ta dei maya muturin ka insiam sok soka ka khumbula silai muthun sain ka da boka kalu khama chem ka da tel boka ka hlau ve deuh to ni zanlai vela chuan ka lo mu hil seka jinglam dali vela chuan kan thlam chak luka chuan rideuh bab ka hreta kamu hil chu ka har hlol maya arik dana chuan sa tak tak ani to be se chuan ka silai nen torchlight nen chuan ka tho thema thlam kongka chu dim te in kan honga thlam varanda tang chuan kanen ta le ngal chang lian deuh mai chu ka hmuta kalait eng chuan athilai lai chu kalait eng chuan athilai lai chu ati thul lo khop maya kap tur chun ka silai chu kan le kang ta ni apanga kalait chu ka met bet wang maya kan kap tur kamit kan siai chi mai chu ka phuchiang kherasin atak sangal ni si aluero mishing lu ni tat mai ni chu kamit vai ni ringin kanin non le thina karai miron lui hur mai ni chu ka chu khoila ma ni ringot maya a khorin ka khor ta char maya thama kalut ngala rizai hnuai ka birwa ka chuangam to si lo hlauna chuan ka silai ken chuan min chan lo chiang khop mai khuwa chu war thoi se ka ti tak towa chu ta le thlam bang lama thomaron nei chanta ka hlau tuk chuan ka silai chu rizai hnuaya kala lu ta min ti na ta tum pho chuan ka kap nga lang tin kain ring khop mai ka hlau ang nge chuan thlam chunga bung bel chu ati tla chanta ni
ka silai po ka hum nge to khop maya thasik lai mani se ka than chu atla bor bor to maya kamuna bula chuan chuata chuan ke pen thom ka hreta kabul te a chuan tingin a thori deuh suk suk maya min khoi chu atum tak ngial dona ka hreta wangin chet khal ka tum ta voi le khata ka rizai chu ka vai kanga chu thom ka hriatna lam hoi chun ka silai chu ka met puak ta thui maya a fu nge ni te reng ni avok nge kang hian nge thot mai ari rok rok maya pona tlan chuak ta ni ka hlau bok sia ke ngam to bok si lo bati ka chienga kaming tlaiwa le ta ni he thil ka ton hi chu hlom ve du takani anu le a chuan kariak ngam to lo chiang khop mai